NITIN ISUA NEN ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina kan ngai thak tur chu Inti Lungngai su ti ani donani Psalm number somthum pasari na thil thalau ti tu te awangin Inti Lungngai du su la fello taka ti te chu othek su Bible chang ring tu ten kan zom lo langsar em ring tu te ta na thanglian em chu ma ni Inti Lungngai hi ani ome khovela kan dam chung hian lungngai na tur hi chan tam tak a oma nima sela Bible chuan Inti Lungngai lo turin minti tlat mai kan faswal wangte kan nu le pa le kan unaw kan tho pui le kan chian te swal na awanga kan Inti Lungngai chin hi setana thang alo ni renga mi in kan chunga thil anti swal chu kan ngai dama kan herliam tir mai thei china nima sela kan mangai te swal na awanga kan lungai na hi mishing zong zong hian om kan titlat mai amizuk ana a chakna alabawa dam thlahlel lo hialin min siam thei reng ani tamtak chuan pathian rongbol an tim pha a an tharau nun a chau pha a ma ni ti swal po ni hleilawa ma ni kan lo inti she om ve reng chin ani hi chung kwa ale chian te zinga tlema ti har deuh hi chu tu pon kan kol vekanga khang mi te awanga mason theilawa ma ni Inti Lungngai hi kan tan setana thang ani ti kan hriat thiam awachul tak em in chung kwa a tu emoswal awanga ilo lungai khan setana hian lungte pakhatin sawa pani avom theitlat miswal awanga itharau nun alo chawa ilo lungai ani chuan he thu hian ti har thar chero se lomle lungai hi du thlan na ani a lungai hun alo thlen hian lom hi azir chop theiani chu wang lom Bible in Inti Lungngai su minti ni lalpa a ilom na kha ichak na ani a ichak lo chuan ihne theilo zok ti sha in thil thalo ti tu te awangin lo Inti Lungngai to su ang che lalpan chanpuin malsom chero se amen